tihian kanin zot ṭheuh toin karinga fa en kol na ko nga hian nu nge pa pawimawh zawk ti hi a chan na chu mi hrang hrang kan nia mi zein ang lo tak tak ngai dan in ang lo tak tak te kan nia kan ngai dan le kan pom dan in ang lo mai theia thenin pa pawimawh zawk an tianga thenin nu pawimawh zawk an tinga na achung thu te in lo ngai thla anga in ngai dan te po hriat acha awmdan khopin ka hria fa en kol na nu nge pa pawimawh zawk nu pawimawh na an tar lang ma saila no pang kum thum noi lam tan chuan nu hi an khovel ania nu o nu rim le nu pang tilum hian no pang thluak ati thang thina no pang kan an him ti anin hriat pha thin nau trap chu nu in anem thiam bera nau te ril ruwa chuan kanu in min thlem thiam ber ti ril ru a omwang ani trong zirte zemoi zirte ei rongbol te hi atam zawk chu nu atanga kan zir ani pa pawimawh na han soi ve thungila nu chawin fa a en kol thei reng lova pa atel lo chuan akim lo ani kapa ang kani ve du ti hi naupang abikin mi patan achakna ania kan pa te hi kan ni namin hrilh tu an ni a pa te hian naupang hlau thawng chunga tingam turin an zirtir thina nu in filim ro ati lain pa in ti chin ro ati thin dan zom te mi za na konga te le na tho konga te pa en ton tur nei lo no pang chu an boi ma bik thin research an baina an mu chu chu zel tang za somriat panga te hi pa nei to lo an ni ti an hu chuak ani kangai dan kan zep tel ve lokanga fa en kol na konga hian pa emo nu emo pawimawh zawk emo pawimawh lo zawk emo an omlowa nu hi no pangtan mun hi man ni a pa hi no pangtan chuan khovel an chuan chuan kongka ani nu tel lo chuan no pangin min mangayem ti zona anei reng thina pa tel lo chuan ka hlu em ka chakem ti no pangin anin zot reng thin nang enge ingai dan ni vele